Awle, vawiina kan hun te kan lo ṭan chhunzawm nghal mek a, vawiina helai hmuna Scorpio facelift an hmanpui tura local khawm zawng zawng te, kan sawm bik te, Pu Senior Zahmua IPS a awm tak kan kianga awm te, tin kan zaithiam sawm bik nula Siangpui te leh vawiina helai hmuna awm zawng zawng te inzavaiin ka lo lawm cheu a, chibai ka lo buk cheu a ni. Awle hei vawiinah hun tha tak mai kan hmang leh thei a, hei kan hriat angin kan host pawhin a rawn sawi tawh angin Pathian hruaina zarah hmanhmawh President hma kan sawn tha a, tin kan company Mahindra and Mahindra pawh hei home grown company India rama company lian te zinga mi hmasawn nasa zet mai a ni a, an rual chuan kan pen ve tawh tawp hi ni mai a, motor tunah pawh hian motor 18 vel kum hnih vel chhung hian tlang zat tur a awm a ni. Chu chu aw 70 a ni tawh chu refresh nen chuan vawiinah hi pakhat kan ti lang leh dawn a ni a, kan hriat theuh angin vawiinah hian Scorpio Mizo tena kan hriat lar em em motor kan tlang zat leh dawn a ni a, a refresh. Chumi hun hmanpui tura lo kal zawng zawng te inchungah lawmthu ka sawi a, hei kan Chief Guest a awm tak Pu Zangloa, IPS, DIG, CID kan zingah lo tel thei a, kan lawm hle a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuan, nia hming sawi vek zel a ni lova, kan customer tha tak tak te, kan thian te, tin kan thawhpui finance lama bank lamah te kan thawhpui te, Tin, press lama kan thawhpui te pawimawh em em a, engkima min tihdarh saktu leh mi nan lo hmu ve thei tura min hmuh chhuah saktu te chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. Sawi tur tam tak a awm thei ang amarawh chu hei Pu Muante a rawn ding dawn a, a motor chanchin hi a la rawn sawi teuh dawn tho a, chuvangin tui tak han sawi kha a tul lem lovin ka hria a. Tawite kan sawi duh erawh chu Scorpio chu kan hre vek a. Mahindra kan sawi chuan Bolero leh Scorpio leh Pickup hi a rawn lang nghal a ni. Tin, tun hnaiah Thar kan hre lang em em bawk a, khatiang khan iconic models a awm nual a. Pu Franklin-a nen khan kan thusawi tur hi kan inhrilh lawk miah lo a, ka helaia kan note-a ka siam ka sawi tur point zawng zawng hi a rawn sawi nghal vek mai a, tha khawp mai a. A rawn sawi tawh ang khanin Kum 2002 khan Mahindra in Scorpio hmasa ber, version hmasa ber khan an launch a, June ni 20 ah. An hlawhtling khawp mai a, tha viau a, a tha tih chiah lohna te pawh kan nei ve a, chu chu a rawn sawi tho a ni khan. Kawngkawi-a body roll kan tih a thlei duh em em a, chuan a hmel te pawh kha hun rei tak chhung an service tir tawh vang khan a hlui an ti deuh ta ning chu, chuan second generation Scorpio, Chu an rawn ti chhuak ta Scorpio en an tih kha chu chu June ni 27 22 2022 ah an rawn launch a an dai. Chutah chuanin a chassis an rawn ti danglam vek a, tlan chak thei deuh hlek turin an rawn siam a, a khan tlemin an rawn ti hniam a, kawngkawiah te thei lo deuh hlek turin an rawn siam a. Chutiang chuanin a rawn kal chho zel chu chu a hlawhtling em em mai a, Scorpio hrim hrim hi a hlawhtling khawp mai a, 2002 a an launch atang khan India ram pum huapin India ramah chauh lo pawh Australia te lar em em a Scorpio hi, a chhan chu motor zah pawh motor siam changkang tak tak nen a han compare khan kha motor to tak tak nen kha a ho ai khanin a thil tih theih a tam zawk a, man a tlawm zawk daih bawk a, chuvang chuan ram dangah pawh a hral a kal viau a. Chuan 2002 atang khan tun thleng hianin makti duai khat leh point khat vel Scorpio hi an hral dawn a ni a, hlawhtling rem rem khawp mai a, makta duai khat leh point khat chu nuai 11 maw tam tak a ni. Chuan tuna mi ih. A second generation hi 2022 a an launch atang khan nuai thum sing riat lai an hral tawh a company hian. Chutiang khawpa hlawhtling a nih vang chuan Kumari an khan a rawn sawi tawh a, a hmel hi an ti danglam duh lo ti teh ang company in. Chuanin hetah Mana Motors pawh hianin financial year khatah kum khatah ang a nih chu a chawhrualin motor 50,000 vel An hrilh thin a, chutah chuanin percentage sang tak Scorpio hian a la chho mek a. Vawiina helai kan khuh hawn tur pawh hi a hmel hi a danglam lem lo, a hma mi hlawhtling tak model ang tho kha a ni. Amaherawhchu chutah chuanin 2026 version ah hianin eng eng nge danglam tih chu point ka ngaih pawimawh bik tah hian tlem ka rawn sawi dawn a ni. A hmasa berin He motor hi August ni nga India ram pum huapa launch a ni a, helaia hmana motor sei rawn duhsak viauin ka hria, hei vawiinah ni 14 nia a takin dah hian hmuh theih in a awm ta reng mai a. Chuan a manah hian kan kal nghal phawt mai nga variant tam tak a awm a, Z2, Z4, Z6, Z8S, Z8, Z8T, Z8L ah hianin 7 leh 6 seater a awm bawk a. Chung ho ah chuanin a man tlawm ber chu Z2, two wheel drive, manual transmission gear pangngai a thlak ngai ang chi kha khatiang kha a ni a, chu chu ex showroom price, insurance leh registration tel loin nuaih 13 point 69, nuaih 13, nuaih 14 tling lo hret ang vel ni chu. Chuan a to ber chu Z8. ADAS level 2 nei 7 seater 4WD diesel a ni a, Z2 man a tlawm ber kha petrol a ni. Chuan chu chu nuai 25 leh point 49, nuai 26 tling lo hret leh thung a ni. A man ka rawn sawi hi ka sawi tawh ang khanin on road price ni loin ex showroom price a la ni hri ni. Enge he motor ah hian danglam kan sawi ang? Ka sawi tawh ang khan a hmel hi a danglam lo. A chhungah hianin 12.3 inch Infotainment system kan ti mai a, helaia a screen ang te kha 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 an rawn dah thar ve a, floating touch screen an ti a, a touch sensitivity a touch sensitivity pawh a sang hle a, chuan hetah hianin thil chi hrang hrang a rawn kel hi ken hi ka sawi tawh ang a, a tam lutuk a, ka sawi vek lo ang, amah chu kan ngaih pawimawh em em. Apple CarPlay leh Android Android Auto hi wireless a ni. Motor changkang deuh thenkhatah hianin thil han play dawn hianin wire a connect ṭut ṭut a ngai ṭhin a, chu chu ih a buaithlak ṭhin. Hetah hi chuan wireless vek a ni a, chuanin wireless charger a awm a, phone hetia dah mai khanin a in charge char char a, an tlan chhung zawk khan. Wireless charger hi kan lawm em em lo, a chhan chu hetia motor tlan hma wireless charging han hman hianin motor insiksawiah hian Chhe te te a tawh sawn khan a sa but duh khawp mai a phone hi. Chumi chhem dai tur chuanin a wireless charger hetia phone kan va dah khan a lo chhem dai tu hran pah awm leh a, chu chu changkang khawp mai. Chuan a driver tana a dashboard kan tih mai hi 10.25 inch digital, fully digital in an rawn thlak ta. Hma khanin analog kha a hmang thin. Analog tih chu hetia sana kal puk puk ang chi deuh kha a ni ta. Chuan chutah chuanin thil dang thil dang tam tak zingah Adventure Statistics an ti a, chu chu a peh chhuah theih ta hei tha khawp mai a. He motor hi two wheel drive version leh four wheel drive version a awm a, ke pahnih chauh a hai hnung lampang chauh leh a ke pali a hai thei chi version a awm a. A ke pali a hai thei chi phei kha chu kawng chhe kal thei em em a, khatia kawng chhe tak taka kan han kal khanin he Adventure Statistics kan han peh chhuah kha chuanin Roll maw eng ang chi a motor kha awn nge ni tih kha hetia pawn a va chhuah va dah ngai loh khanin a en thei vek dawn a, chuan eng anga kawng chhuah te lo kal ta ila bung bu nge ni a inbin mai dawn em tih te kha helai instrument cluster atang khan a en zung zung thei dawn a, kan bo loh nan compass a awm a, chuan tlan chak thei tur deuh vekin Scorpio hi 2022 atang khan an rawn siam tawh ka ti kha chutah chuanin. A G-force lak maw eng ang chin nge a thli beng khan a tih te kha en theih dawn a ni. Hei ve thung hi chu Z8 class chin atang chauh khan he features hi a rawn keng a. Chuan a sunroof hi an rawn thlak ta a, Mahindra lampang phei chuan sunroof pawh ti duh lo, sky roof an ti a. A hma chuanin glass pakhat single pane glass an tia, khami darthlalang pakhat tawh thei khan sunroof an rawn chim a, tuna mi chu panoramic sunroof an tih ang chi darthlalang pahnih a inkham phei ruak mai a, an hawn chuan lian lutuk dawn a, khatiang ang thil changkang lutuk kha an rawn dah bawk a, chuan helai hian thil tha deuh mai kan tih chu 540 degree camera a rawn nei a ni, 360 degree camera hi chu tam takin kan hriat ka ring a, ih. 360 tih chuan hetia bial tawp hetia a chung lampang pawh pawh cover vek ang camera kha a ni ta, a sir zawng zawng helaia blind spot kan tih a side glass awmna chin chiah driver in kan va hmuh thei lo kan vei lamah te kha tiang zawng zawng kha ahh enge helaia bawlhhlawh bawm kha an tai dawn em tih te bang kan tai dawn a en thei vek a ni, khang zawng zawng bakah khan 540 camera in a rawn ken tel chu a hnuai kha a en thei vek a, a hnuai motor in hetia kan han kal hian hei hi a changkang khawp mai a. I camera 360 degree camera tho kha hmanga camera hran pa a rawn keng chuang lo a, amaherawhchu chu A software hi a changkang em em a, a hma lampang 360 degree camera a a hman tho a, a hma lampang a mi khan kan tlan pah khanin motor hnuai lampang kha thla lo la tel char char a, kha kha AI hi kan uar khawp mai a, hei tunlai chu AI hi kan ti deuh reng a, kan phone ah te pawh kan hmang nasa kha tiang ang kha changkang lutuk motor hian a nei a, chutah a thlalak zawng zawng leh a sir a mi chu a lo thui khawm a, hemi motor AI khan chuan A hnuai a tauh dawn nge dawn lo maw? A hnuaiah lungpawng te awm em tih zawng zawng kha 3D in a rawn lang thei dawn ta motor chhung atangin. He motor hi kawng chhe tak takah kal thei kan tih tawh kha. Kan kalnaah khanin a hnuaiah lungpui lianpui eng emaw engine tauh thei te lo awm em tih vel zawng zawng en duh dawn khanin hemi camera atang hianin a hai chhoh zung zung thei dawn a. Nichina a touch screen helaia infotainment system changkang tak atang khan hmehchhuah zung zung thei dawn a ni. Chuan a chhungah hian leatherette seat an tia, hei leather pangngai ang chiah ih a hmel leh han khawih vel pawh leather pangngai man to deuh ang. Amaherawh chu leather pangngai hi chu a rei chuan hemi pure leather ang hi chu ih hei tunlai chu fur te a nia khatiang a, a lo hnuan khan a rim chhe duh a, hmuar duh bawk sia. Chutiang ni lo chuan leatherette an tia, leather pangngai hmel leh a feel zawng zawng nei ve mahse tlo si leh rim chhe ve thei lo ang chiin a seat hi an rawn tuam vek a, a hma hi ventilated seat an tih ang chi, AC han on a, a seat hnuai leh a nghenchhan atanga rawn chhem vak hiam hiam thei tur ang chi kha an rawn hman tir bawk a. A body hrim hrim a body hrim hrim hi chu tih danglam a ni lo, a ke ve tung hi 18 inch diamond cut alloy wheels, Style dang deuh hlek an rawn hmang a, mawi khawp mai a, a variant hniam ah khan a man tlawm ber ho chi ang ah te kha chuanin hemi alloy wheels hi a rawn chhawm lo a, steel wheels a diameter pawh te hret 17 inch a rawn hmang ve thung a ni. Chuan a rawng hi rawng thar an rawn ken tir bawk a, chutah chuanin oceanic colour an tia leh galaxy grey hemi pahnih bakah hian a hmaa Scorpio N in rawng a neih sa ho Khatiang ho bakah hian hemi rawng pahnih hi an rawn telh thar bawk a. Chuan engine ah hian kan lut ang a, engine pawh hi a hmel ang thoin tha an ti tawk a, chuvang chuan an rawn thlak loh a hma mi engine ang tho kha a rawn keng a, engine hi chi hnih in a rawn kal a, chi thum angin a lak thei ang a, diesel leh petrol hmang a awm a, chu chu petrol hmang chu 2 litre 2000cc engine chu chuan 203 horsepower a keng a, hei tah hian technical vak in kal tawh dawn lo thenkhatin lo ning thin. Chuan i diesel version ve thung kha 2.2 litre, 2200 cc tihna a ni mai a. Mhawk diesel engine a awm a, hetah hian variant pahnih a awm a, 132 horsepower leh 175 horsepower pe chhuak variant pahnih diesel ah khan chi hnih thlan tur a awm a ni chu. Chuan gearbox hi chi hnih a awm bawk ta, six speed manual gear ruk nei thlak chawp ngai chi chu leh six speed automatic thlan tur a awm ta a ni variant hrang hrangah hian. Petrol leh diesel ah pawh chuan chinah khan ka sawi zuai tawh a, standard ang hi chuanin rear wheel drive a ke hnung hian a hai a, four wheel drive version a awm a, hetah hianin thil pakhat changkang deuh a rawn ken chu advanced electronic brake lock differential an ti a, hei hi changkang khawp mai a lang tawh chuan EBLD an ti mai ta, ih differential lock kan han tih chu kawng chhe tak takah kan han kal ta, four wheel drive kan han hmang a, four wheel drive Law kan hman pawn a la in hai fuat fuat a la kal thei lo. Chutah chuanin a ke hma differential khan lock khanin a vaiin a tang na leh zual ta. Tlai chuanin electronically in he motor hi changkang lutuk a, khawl changkang lutuk, thluak changkang tak electronic thluak a nei. Chu chuanin hemi A gear entir nan kan han kal ta kawng chhe deuh ah a ke lehlam a lo inkhai vut a ni. Kawng chhiat vangin a ke hnung ding lampang entir nan lo inkhai ta se a ke phiat chur chur mai a, a tang ta chhuak thei lo ta. Kha kha hemi Advanced Electronic Brake Lock Differential hi chuan a ke phiat ve lo a vir chur chur ber a kha automatic in brake a rawn pe ta a, a rawn ti ding ta chak mai a. Chuan helai a ke hnung inphiat ber a mi power a pek tur zawng zawng kha a ke dang grip nei lei rap ho ah khan a rawn sem kual ta a. Chuvang chuanin a tang thei lo chu ti ila a ni chiah lo mai thei mahse a tang mang mang dawn lo a ni. Helai kan kalpui theih ang pangngai chinah chuan hetiang ang Motor lian te hi chu kawng awm ang lo ah chuan kan kalpui chiah lo ang. Amaherawh chu zin kawngah khawi lai maw lei min te lo awm ta se chhiat lo dan ngai kawng rual rem pakhat tih ah chuan hmasa lu pakhat mah awm dawn lo 4x4 version ah kha chuan 4x4 version lo bawk a kal thei viau tho a. Chuan chu chu hemi motor bik ah hi chuanin kan duh tawk mai a. Mipuiin kan ruatah chuan kan hre e. Kan chhiar hmain an lo zai nghal a, pawi lo thaw la Awle awle. Kan inring em mipui lam? Pakhat. Pahnih. Pathum. Leh chuan. Refresh en theihin a awm ta e. Aw, tihian khawngaih takin thla lo lakpui nghal sela aw. Aw, tihian aw. An hliah lo deuh kan cameraman te khan lo adjust mai sela an duh dan khan. Hei hi Mahindra Scorpio N Refresh chu a ni ta a. Chin an sawi tawh ang khanin a luk sak hi chu a danglam lutuk lo a, mahse chuanin kan hriat theih dan turah chuanin hei a ke hi alloy wheel design hi a rawn danglam tawh a, hei a diamond cut alloy maw amah hrim hrim hi chu mawi khawp mai a, Mahindra Scorpio te chu kan hria a tha em em a, mawi kan ti em em bawk a, hei hi changkang khawp mai. A chhungte pawh kan en dawn hi aw a man hi nuai 15 on road price chu nuai 15 atanga nuai 28 chho bawr vel man inkar a nia variant hrang hrang a awm a khami zir khan a man kha a danglam ta zel a chuan a chhungte pawh hi kan lut ve chin dawn nia aw hei hi a chhung a nia lut chin ang aw tikhan chuan hei tunlai infotainment system vel te pawh hi thar a ni ta a. Heti lai te pawh hei lian khawp mai a hei hi manual ania top class a ni bawk a mi amah hi chuan hei wireless charging tih te tah hian wireless charging ahh phone charge thei a hei nghal ta a hei hi driver side lampang maw chuan a hnungah a chungah hianin hei sunroof zau deuh mai te hi hei panoramic sunroof ang chi kha a awm bawk a chuan a hnung hi hei ventilated seat maw. Hei hi a lian tha khawp mai tawh a ni infotainment system ah hi maw hei hi hnung lam a ni ta a hei a pawn lampang luk si chu ngai deuh reng kan tih tawh kha maw a hma a scorpio hlui khami a body roll tam deuh an tih ang chi kha chu ni tawh lo a amah hi scorpio thar chin hlui chu chuan pawh a nuam a chak pawh a chak tha maw a su lui lui bu lui lui ang chi kha a awm tawh vak lo tihna a ni chu aw. Tikhan chuan ahh video vawiin bik atan chuan he Scorpio en tlang zarhna video bik chu kan duh tawk ang aw. Mara Motors ah hian booking a tih theih aw in lo va belh chiang dawn nia. Bye bye ule.